Chhan chu over acting hi Mizo te hian kan la lawm tak tak lo tih ka hria. Tlema mihring ni nge. Mihring thaw vek lutuk hi mihring hian Mizo hian kan la lawm vak lo tlangpui. Mahse enge khalam pang kha ka va sawi sel a ni chuang lo maw. Keimah pawh hian hei ka hmeichhe duh zawng ka sawi thinah pawh khan thaw veng deuh ang chi ka duh vak lo ka tih thin kha maw. Kha kha min lo hriat sak ula ka duh zawng niin duh chuan nu hnap ro hma.